FIFA World Cup khel meka nithum December in rin ni zana tangin round of 16 khel tran anita a match masabera group A atanga nelo neilo group leader ni chunga round of 16 lut Netherlands le group B a nelo nei big lo te bula pani na ni chunga round of 16 lut USA anin machhawn Dutch team hian an formation man thiam 3-4-1-2 formation mangin player lang sarjinga defender Mathis de Ligt le forward Steven Bergwijn te chu bench da an nia abak player lang sar dang chuan bul an tran kim ti thei ani USA lama anti dan pa ngai te in 4-3-3 formation mangin an match khel masak atanga player pahnih chau khoi che in bultran tu thang deuh vekin bulan tana bultran tu zinga hian forward Ferreira ti lo chu mel thar anom lova USA forward Ferreira hian in elnakal meka bul atan voi khatna ania midang zong hi chuan match masalama bul an lo tran to hlom forward player pathum ve mangin huaisen takin anin nor ani bera in khel tang takle mi puinol pui hmunom kan ti ang rideu buan ang kha ani lem lo na in team pahni an tang hle ti alanga USA hian hun tha nei masazokin Christian Pulisic ngei main goal zone a pet ma se Dutch goalkeeper no part apal tlang zolova hemi nulok minute som na leka Memphis Depay chuan Dutch team tan goal khung ta thungin he goal alu na konga USA defender ai ma in an midfielder ten an defender te an pui that tok lo USA midfielder te in thlada alanga USA hian an midfielder te in thlada awangin goal an chua ti thei ani chuti rual chuan Depay ball petu Dumfries san fak aphua pet goal tu Depay an USA defender tele midfielder te in kar mun all a man tangkai thiam zia alang chiang lebok hemi nu hian hun tha omle thin ma sela team pahnih ten goal an khung bel theilok lova ma se farsa fun pek bela Deli Blin chuan Netherlands tan khung belin Dumfries a siam sak tho ni in Inter Milan right back hian assist tum ni anei dera ati min sinhi faya ma an throi theinan a tho hlok le chuti rual chuan Blin a goal khung enin USA defending hi social thei tak ni in alang Blin hian a ke man thiam lo lam a ke ding lamin goal hi a khunga heta mu nuam deuh chu Deli Blin hian a goal khung hi khelmual sira apa nen an lom lai kha nia khatiang thil emotional kha football tingai nom zual tu thil mu nuam tak zinga in chiartel ve tho karing a feelinga chen ngat phei chuan a hlut dan tur mol mai kha second half a USA in an sipur su tumin an khel dan phung anti danglam ta hreta tlar hnunga player pathum omtira player tamzoka nordeu ngar an tumni in alanga mase an du angin USA hian an khel chuak hlei theilo skills a Dutch player te an phak lo deuh ni in alanga chu player skills in thlona chu team game build up na khan alang chuak le thin chutiang kara chuan USA hian hun tha nei lo an ni big lova mase gola an chantir hlei theilova chumi kara chuan Memphis Depay an enmia lovin back pass anaya USA player Haji right chuan lo nang chingin right hian ati thatok lova hun tha hi gola a chantir theilo mase hemi nu lok mini samsari parukna ero Christian Pulisic sa siam sak atangin Haji right hian USA sipur asu then ta thawa Van Dijk kan hnai chil hle ma sela right hian goal dang lam tak akhung ta tho replay enin USA goal hi adang lam zia achiang khatiang goal kha mu zen tur a omlo hun pa ngai top nan mini som pali vel ala oma goal ni goal khat anita a goal khat margin chau anita ka wangin USA an phur zual boruak po asang zual hle a ma se minute nga nuwa Netherlands hian USA defender te in thlada chortang ka in he mecha khel thatak mai Dumfries Dutch right wing back chuan Netherlands goal thumna akhunga asiam saktu Deli Blin a fak ombok Blin a cross ball kha a tha em boka USA defender ten Dumfries an lo mak lo bok nen
Netherlands hian an goal thum na hi an khung olsam hle goal thum goal khat ani ta ka chuan USA tan beisei atlem zual ta a Dutch team zok hian counter attack atangin hun tha nei zui le thin ma sela goal alu bel talova Netherlands hian goal thum goal khatin USA hi nein Qatar FIFA World Cup round of 16 paltlang masaber quarter final lut masaber anita ani tikha Netherlands hi World Cup round of 16 an lu nung tumruk atangin tumnga zet quarter final anin pet kai ta a USA ero World Cup match ha goal an chua masak zok tum somni palina ni in heng goal an chua masak zok na match ha te hian an chak zo lo veka voi som pakwa tlom ta in voi nga draw an nei ani match ni na Argentina group C a pakhat na le group D a pahni na Australia te anin machona anni pahni hi group round na tum ni ve ve chak tum khat ve ve tlom an nia Argentina hian 4-3-3 formation mangin Australia hian match ni an chakna a an formation man 4-4-2 formation an mang thunga Australia hian striker pahni bultran tu zinga da ngamin huaisen takin Argentina hi an machona hun ti ratangin Messi le athian te hi team taima Australia laka an duang thalin an chelei theilo gol khung narem chang anin siam hlei theilowa Australia hian open play atangin hun tha in siam thei bik lo ma sela set piece atangin rem chang in siam an tum ve renga gol khung narem chang team pahni in an nei hlei theilo kara mini samthum panga na Lionel Messi aron langta hlol mai moi takin Argentina tan goal khung ta a Messi hian hun tha anei achor tangkai hle ma se farsa fa goal dang lu bel talovin second half Australia hian an sipur sut an tum hle a beiseipo an la nei sang ti hriat takin khelmuala Australian player te an nung tha hle a ma se mini somnga pasari na Australia hian goalkeeper telin team game build up an tuma tlar hnunga anin pass goal chu Rodrigo de Paul chuan pressin Manchester City striker Alvarez chuan a hnai chil nga la Argentina midfielder de Paul an Australian goalkeeper a chhai boilai takin Alvarez hian ball alak saka rang takin goal a apet zuya kul takin Argentina hian an goal ni na Alvarez mang hian an khungta ani hemi hnu hian Australia ta norna sat angai zual to sia Argentina tan hei hi hun tha in siam na tura kong hon jaw sak tu ani tel tabok South American team hian hun tha po an nei zuya ma se goal an khung bel thei tapik lova Argentina hian an khung bel thei lok lo lain mini samsari pasari na Australian player ben satanga lut good win and penalty area pona tanga asot chu Argentina midfielder Enzo Fernandez chuan lo dang ko in Argentina goalkeeper Martinez an adang man tabik lova Australia hian an sipur an su then goal ni goal khat anita a goal khat margin chau anita ka wangin Australia an phur thara in khel boruak asang thar bok mini songriat pakhat na Australian left back Ben Hick chuan thatakin Argentina penalty area ball atlan lu pui a goal ngei don ni in alang mana ma se Ben Hick a goal shot hi Argentina defender Ben satanga lut Martinez chuan alo block mana Messi le athian ten goal an chua teu hle in khel boruak atang tial tiala first half le second half fun top lam in khel chu in thlau ve tak ani Argentina ta Lautaro Martinez an half chance anei hnu loka clear chance thazet aneya Messi an du sak takin pass ma sela Martinez hian apet over ta luah thunga Argentina in goal khung bela hadam zoka an om theina tur hun tha an hla Martinez bok hian hun tha dang nei le ma sela ala pet goal theita chuang lova hun top don naya Messi an top corner a carve lu teu hle bok hun pek bela Argentina in hun tha an nei tam hle na chungin goal an chantir theita bik lova Australia hian hun top rual deuh tho in hun tha anin siam vele bench atanga lut garang goal chuan goal lama hnai tak atangin pet ma sela Argentina goalkeeper Martinez an thataka dangin an ram achan hima hun top zuin Australia hi thokrim hle ma se Argentina hi an hne zo tangang lova goal ni goal khatin an tlom ta a Argentina hian quarter final lutin
quarter final ah hian Netherlands an hmachhawn dawn ta ani tikhan Argentina hi World Cup a round of 16 anin hlan kai nu hnung tumruk atangin tumnga quarter final an luhna anita a Australia tan ero round of 16 hi World Cup a an thlen san ber ni zui ta zelin round of 16 aya sang thlen an tumna kong Argentina laka anti hlotling zo ta si lova chuwang chuan Australia hian World Cup chanchina quarter final an la in pet kai lo ta zela chu baka chuan Australia hian World Cup match South America ram an hmachhawnin atlom zoka an la tang veka Brazil, Chile, Peru le Argentina te hi hmachhawn to in Australia hi atlom zoka an tang vek ani Lionel Messi hian a careera match sang khat a kheltlin na chia ni in goal zasari songriat pakua a khung na me lung a phun boka atan chuan hun chin chhe tlak tak zinga mi ani ome Argentina le Netherlands hi inrin ni lo om tur zan zanlai peldar som panhi le achan veya quarter final match anin hmachhawn dawn ta a European football thiam ram le South American football thiam ram in hmachhawn tur hi anga hlel om nga hle